Awle, thlirtu zawng zawng te in vaiin chibai vek ule. Hei tun tumah hianin inleng duhawm tak mai kan nei a, kan lawm viau a. A chhan chu hei buh lu chuh lai a nia ti mai ang, Lunglei Municipal Council inthlan dawn a nia Pu Duha, zpm Leader, mi tam takina Mizoram Chief Minister ni mai tura an beisei a ni a, campaign vang lai a nia, a thuar deuh phei chuan sawi se an mit an khap hman chang chang a ni an tih tur khawpa tul an ni a, chutiang chu hei hun remchang min siam sak thei ang em kan han tia, anmahniin remchang min han siam sak thei hi kan lawm a, a hmasain lawmthu kan han sawi a, thuhma han neih duah pawh kha a rem lutuk lo a, zawhna tur kan ngah sia, zawh duh che kan ngah bawk sia. Chumi kan zawhna a chhungril tak taka kan luh hma khan hei i PR ang chi ah pawh tin news thenkhat ah pawh tlem a tih fuh loh an nei thin a, i hming ziah dan chungchang ah hian Lalduhawma tih ah hian aw hman tur a nih aw hman tur nia a lan laiin O hi i hmang a official ah ti mai. Hei hi engvanga O hi han hmang zawk nge a eng zawk hi nge official ah kan rin zel ang media lamin tih te kha hriat a chak awm a ni. Nia hei chu Nia, AW kan lo, kan alphabet a min lo pe hi chu a fuh lo hrim hrim a, mithiam te pawh hian a fuh lo an ti vek a. Umm, vai ho phei chuan an lam thiam lo reng reng, an lam dik thei lo va. Chuvang chuan O kan han tih hi i O angin a ri vek zawk a maw? Hei sorkar te kan han tia ka ti ang chi, tirhkoh te kan tia maw ang ka ti ang kha. I hminga AW han dah kha ka ngaihdan takah chuan a dik lo zawk a, O hi dik zawk a. Amah chu chuvang phei chu a ni lo va, i Berana. Vai hoin min ko dik thei lo lutuk a, a buaithlak ka ti a tichuan tikhanin hming ziah dan eng lo a kha. Gazette of India ah chhuah ve thlap kha ngai a, hming change na kha maw chutiang ka tih chu ni. Chumi nih chuan a official zawk kha Mizo alphabet ah O, O tih kha hman zui a ngai tih na. Kha hman a ngai. Hei chu ka hming bik liau liau a ni. Chu chu hriat tawh tur a ni. Kan thupuiah han lut dawn tak tak ila, hei in tul viau mai a kum tawpah mla thlan a awm dawn a, a boruak pawh sang tawh viau a. Hei nang pawh hi i ruling chet tan deuh nge mawni aw ka tia, tum dang zawng ai hian tia phone a han biak mai dawn pawh hian biak i har tan riau in ka hria. Tah chuanin sorkar ngei turin in in ngai em tih kha kan zawt duh che a. A chhan chu hei kan sawi zau anga Lawngtlai leh Saiha District a constituency panga bakah Western Belt kan tih mai West Tuipui tlabung thin te tunhma buarpui ni thin. Thorang bakah khan Mahmit District a bial pathum te hi inthlan hnuhnung ber 2018 kan en chuan zpm chet that lohna kha ni sia. Kum nga chhung khan in kang hman bik lo ang a tih kha rilru a awm a. Khami kha in la thei ang em? Lo la ta pawh ni ula nangmah ania sorkar siam thei khawp nih te hi in inring em tih kha kan han inzawt a ni. Mizoramah hian inthlan apiangin Amala sorkar La thei an awm lo ang tih hi a ni ve ziah a, mahse an awm ziah a. A tir atanga vote thlak hma, inthlan hma atanga tang tlang an awm chuan thu dang a ni a, an awm pawhin kha kha an sorkar tlang mai a. Chuvang chuan hang legislature kan han tih ang, i mahnia sorkar tlang thei lo, sorkar thei lova buaipui ngai ang chi, thawhpui dap ngai chi ang hian Mizoram hi kan la awm ngai mang lovin ka hria. Tin, Pathian leh mipui ten chance min pe a nih rau rau chuan kan ideology leh kan policy tawngpui loh te nena rual taka nghawng kawl bat tur hian min chhuah ka ring lo va. Fel nelh nawlhin sorkarna ngelnghet tawk tak siamin seat hi kan hmuh ka ring a. Tin i han sawi kha mi minority area i ti mai ang i han sawi ho a kha chu. Helaiah hian kan che chhia a inthlan hmasak khan tunah hi chuan A tam berah khang i han sawi area ah khan zpm leh bjp kan inbei ang. Congress leh mnf an lang vak lo ang. Chu chu tuna kan dinhmun a ni a. A a ni zual tial tial a nitin hian kan than avangin. Chuvang chuanin khang area ah kha chuan Congress leh mnf ai chuan kan dinhmun a tha zawk ang a. Tin, Congress leh mnf ai chuan bjp din a tha zawk bawk ang. Bjp nen kan inbeih ka ring kha nga kha chu. Nia hei kum 2018 inthlan result kha a ni ta. Mamit district ah phei chuan bjp khan constituency pathumah vote sangli kha an rawn hmu pha vek a. Nia tuna mi kha a dik turah te pawh ngai la. Chumi nih chuan. Chiang takin in sorkar dawn tihna aw in thlir dan ah. Kan sorkar chu kan beisei khawp mai. Aw awle. Hei in party chungchang ah han lut ta ila in elpui ten politics ah in elpui ten an beihna ah cheu hianin zpm chu bual Bel keh phuar khawm tui pai thei lo ang hin nia, tunge thu ber pawh hriat lo a, Pu Dua pawl te, Pu Sapa pawl te an awm a, an hruaitu list pawh hi han en ila, a a Pu Dua ber Chief Minister tur an sawi rin ber hi a lang si lo a, an ti thin a, in i hruaitu pui te hian lem ang an lo der ve che nge maw ni le tih te kha han sawi fiah ta la tin in party inkhai dian dan te pawh hriat a chak awm a. Nia, Pu Duha Pawl, Pu Sapa Pawl tih hi chu i an sawi peih chhung chu Congress leh mnf hian an sawi ve tur ang ngai ila, an sawi peih tawh mang lo a tunah phei chuanin an peih rei lo vak a, an peih rei lo ang reng ka tia. Heng hi min beihna an hriat chhun a nia, a tak takin engmah a thleng lo va, kan thawk tlang tha em em a. Tin, Kalphung thar a kal kan nia, kan party administration pawh hi a kalphung hi a thar a ni. Keini chu collective leadership in thuneihna in trawm in kan kal a. Tunge lal ber cheu, tunge thu ber cheu te hi an tia, tumah lal ber kan awm lo. Tumah thu ber kan awm lo, committee thu in zpm hi a kal a ni. Tin, kan sorkar hunah pawh collective leadership hi chhawm zel kan tum a. Chief Minister ina party president nih a kawp te hi tha kan ti lo va. Chief Minister mai ni lovin Minister dang pawh hian party a elected post an chelh kawp hi kan phal dawn lo a ni. A chhan chu mi pakhat kuta sorkarna thuneihna leh party lam thuneihna a awm khawm hian kalsual a awl em em a ni. Mi pakhat thunei lutuk bik a awm hian an tlukpui thin. Chu chu kan duh lo va. Tin, Chief Minister ina Works portfolio a nei pawh hi kan duh lo va, keini chuan kan nei dawn lo. Chief Minister chuanin a Minister te a supervise mai tur a ni. Chief Minister approval loin eng department mah a kal chuang lo va, a vai hian Chief Minister portfolio a ni vek tho va, a hranpa a pawisa tam tamna leh eng nge ni a hmui hmui tih mai ang CM in a a kuahkhawm ṭun ang hi kan duh lo va. Khatiang khan tuna kan kal dan hi a tha kan ti a, kan thatpui a, kan thatpui em em a, i pawl dang hian kan party set up hi min rawn sawipui thin a, kan tana tha tur nia kan hriat kan hmang a ni. An lo buai ve na tur kha awm lo. An ni pawh an party administration ah khan va inrawlh bik lo. Kan thatpui a, hma kan sawnpui a, kan hmuingilpui em em a ni tuna kan kal dan hi. Chumi ni chuan lo CM ta la portfolio hran department lian deuh deuh ang chi han chan kha i nei dawn chuang lo tihna. A works bik ah hi, a development department bik ah hi chu chan loh tur kan ti. Aw aw. A chiangin ka hria. Tichuan hei in sawi fo kan hria chu bana kaih policy tih hi a ni ta. Mahse thuziak thenkhat kan han hmuh ah hian kan mithiam te pawhin a bana kaih policy te hi an tia han zir chian chuan NLUP leh SEDP te nen hian a lo in ang reng a, a hming hi an ti danglam mai mai a ni an ti a. Chu chu enge bana kaih policy hi a danglamna leh a chhenfak awmna tur? Aw, a in ang lova i tuna SEDP An han tih chhoh a bu a an ziah dan te leh campaign laia an sawi dan te kha a hnua sorkarna an lak hnuah kan Chief Minister in House a sawi dan kha a inang ta lo va. House ah kha chuan a project a zirin tih kha sawi ve a ni. Khatiang kha chuan inthlan lai khan lo sawi sela kan pawm a ni. Keini hi a project a zir a ni ta a ni. Mahse, khatiang khan an kalpui leh chuang lo, kan hre vek a, kha lampang kha chu va sawi kai tul ka ti lo va. A danglamna tur chu pakhatna chuan beneficiary thlanah khan a ni ta a. Anni chuan vote zawn nan an hmang a, an pawl nih phawt a ngai a, tunah pawhin SEDP chang tura an tih list a awm ho chu zpm a rawn luh chak em em tawh pawh an rawn lut ngam hrih lo. Rawn lut sengin an paih leh mai dawn. Chumi awmzia chu a trade khan awmzia a nei miah lo va, a project khan awmzia a nei miah lo va, development thil a kawk lo va, vote zawnna a ni ringawt mai ni. Keini chuan a trade a zir khan, a project a zir khan, khami a concern department a mithiam te nen ngun thluk lutukin kan investigate phawt dawn a ni. He mite chhungkua hi an eizawn tumna hi eizawnna tlak a ni em? Hlawhtling thei a ni em? Anmahni mihringa hi mi tumruh, mi taima, hlawhtlin tum an ni em? Puitlak an ni em tih hi kan thlir ang a, party kha chu Kan sawi dawn lo reng reng, eng pawl pawh ni rawh se, puih tlak chu kan pui dawn. Zpm eng ang pawh kha kan puihna zu mana hmang zo mai mai tur chu kan pui dawn lo reng reng. Chuvang chuan a project leh a trade a kha hlawhtling tlak a ni em, anmahni kha tanpui tlak an ni em kan tih anga khang mite bik a kha ni kan tanpui dawn ni. Bul tanna kan pe anga i miin bul tanna a neih loh chuan tih ngaihna a awm tlat lo. A thiam reng pawh kha a ti thei lo ni. Entir nan I sangha dil siamna tur remchang tak mai ka nei ta a, tui lak tur tha tak mai ka nei a, a pipe man pawh ka nei si lo va, tin dil han siamna tur JCB han hire na pawh ka nei si lo va, ka tih theih reng ka thiam reng kha bana min kai tuan awm lo chuan ka ti thei tlat lo. Chuvang chuan khatiang ang mahni a bul tan thei lo, bul tan sak a hlawhtling tur si a kha, kha tak kha bana kai policy in a zuk kaih tur chu a ni ta a. Kai kai pawh kal tha duh lo kha erawh chu kan kai bik dawn lo va, kal tha duh tur kha kan zuk kai dawn a. Chumi hnuah chuan a bul tanna bakah khan loan te pawh an mamawh dawn a ni, project lian deuh ah kha chuan maw. Tunah hian hei central ah hianin eng nge ni MSME tih ang chi te kha eng nge ni nuai nuai sawm thlenga dah kham awm lo va han tihna thei a kan theihnghilh ta mai. Khatiang chi central scheme awm sa nena convergence a kalpui tur hi a awm sa teuh hrim hrim a ni. Tin, central ina MSME hnuaiah pawh Guarantor a rawn tanna hi a awm a. Tuna kan Mizoram sorkar pawh hi guarantor ah a tang thluah a ni. Kan budget bu kha en ulangin cheng vaibelch engemaw zat atan khan guarantor ah a tang a, Chakma District Council tan a tang a, Lai District Council tan a tang a, Zitkaw tan a tang a, Miukaw tan a tang a, a tang thluah a ni kan sorkar hi. Keini chuan kan mithiam, kan entrepreneur te an project tha si, A hlawhtlinna khawp kan pek theih si loh tur. Bul tanna piah lama kalpui zelna tur loan tam zawk mamawh te kha mi hlawhtling thei tur chi an nih chuan loan an dil anga guarantor a kan tansak ang. Sorkar guarantor a ni dawn. Aw kan ni dawn keimahni kha. Chu chu hei hi han sawifiah leh deuh hlek ka duhna chu guarantor a kan tan dawn kan tih khan kan ruhsak vek dawn tihna a ni lo reng reng a ni. Kha loan latu khan harsatna eng emaw a loan lak rul thei lo dinhmuna a din hunah sorkarin a tanpui dawn a ni. Chung chu eng nge ni? Accident te a ni dawn a ni. Natural calamity te entir nan a industry kha leimin in a lo hnawl vek thei a ni. Tin amah khan cancer a lo vei thei a, a thi pawh a ni thei. A motor accident ah ramtui lei loin a awm pawh a ni mai thei. Khatiang avanga min loh theih lohna avanga an loan an rulh theih loh a lo awm khan khatiang thulah khan guarantor ah kan ding dawn tihna chauh a ni. Chu chu chutiang thul a lo thlen a rulhsaktu tur guarantor nei lo kha chu loan in a pe thei si lo, bank in loan a pe thei si lo va. Chuvang chuan khang ho tan khan kan ding ang kan tihna a nih chu. A tha dawn khawp mai, hei kei pawh insawi ta ila. Bank ka hriat ho ah hi chuan bul tan ka tum a, sum dawnna bul tan ka tum lai khan ka bank hriat ho ah hi chuan ka deal vek a, financial institution thlengin ka hlawhchham vek a, khami tak khan thalai te ah beiseina a siam ka ring a, chu chu kan comment belh zeuh a nih chu. Chuan hei in party chungchangah han lut leh ta ila, kalphung thar tih thupui a innei a. Mipuite pawhin eng emaw thil thar, thil danglam, thil dik leh fel kha kan beisei a. Mahse, in elpuite lamina an beihnaah cheu hianin an kalphung thar tih pawh hi midang lo kal dan tho a nia, an campaign dan te, mi an tawngkam hman mi sawisel chinah te, tin unit kan din lo ang an tia, unit an din leh a, Chakma te hial party an awrh tir ta an tih cheu a, hemi chungchangah hian eng nge han sawi belh duh emaw i nei ang? Unit kan din lo ang tih hi kan sawi ngai lo va, kan ziak bawk hek lo. Khawiah mah hmuh tur an hre lo ang. Khawi Malaya kan campaigner te chuan party hruaitu mawhphurhna lian te ni lem lovin lo uar lutuk a lo sawi palh te pawh chu lo awm a ni maithei mahse hruaitu pawimawh chinin unit kan din lovang tih ang te hi kan sawi ngai lo reng reng a. Amaherawhchu pawl hrang paruk intelkhawm kan nia tirah phei chuan pasarih kan nia. Khami te kha party a. Kan la inchhung hman si lo va, election a lo thleng tawh si a. Tah chuan ṭan ho kan duh bawk si a. Chutah chuan steering committee kan din ta a ni. Steering committee kan din a, i khaw tam takah khanin ZNP unit te, PC unit te, midang unit te pawh kha an lo awm ve a. Kha mite pakhata han kal tur khan ZNP anga unit a kal kha a rem si lo va, PC anga kal kha a rem ngawt bik si lo va. Khang ho zawng zawng pawl pakhata loose deuha kan thawh hona hming atan khan steering committee kan din a ni. Steering in kan kal a, kan unit pawh kan hriat chuang hleinem, party kan la ni tlat lo va, ZNP kha kan la ZNP reng, chuti chung chuan kha steering ah khan kan va tel ta a, kha zawk zel khan min kaihruai ta a. Chuvang chuan unit system in a tirah khan kal ngawt thei kan ni lo va. Tichuan inthlan hma khan party anga in register fel kan duh a, mahse kan hman ta lo va. Inthlan kha chu tangrual angin steering committee angin kan face a ni. Chumi hnuah inthlan zawhah hian party registration te kan han nei ta a, chutah chuan party pangngai kal danin kan kal thei ve ta chauh a ni. A tirah khan khatiang khanin kal thei lang kan kal nghal ang. Unit din thei ni Unit din thei ni nghal si langin. Unit din nghal dawn ringawt ila tu hming khan nge eng party hming nge kan hman ang a theih hrih lo alawm maw? Ten chakma chungchangah kha chuan Tun tum inthlanah khan NGO Coordination Committee khan candidate nei lo tur khan party tin min ngen a ni. A i zawm teh ang kan tia kan zawm a, e an ni hian an zawm e tih kan hlawh chuang lo va, a zawm lo te kha an ni hian an zawm lo hei tih an hlawh chuang bik bawk lo va. Chuvang chuan helai hi chu a khawmawiah hian thil hi kan han ti thin takna a titute ngei pawh hian an bawhzui tak tak ngai lo va. Tin, a tir atang reng rengin kan duh loh chu chakma foreigner a ni. Chu chu kan duh loh ngaiin kan la duh lo reng tunah hianin. Marawh chu zpm Constitution kan en chuan member nih theih dan a inziak a, mi tu pawh kum 18 tling chin India khua leh tui dik tak te chu Party danga member ni lo an nih bawk chuan zpm member an ni thei ang kan ti a ni. Chakma te kha a pawng a puiin kan va hnawl thei lo. India khua leh tui communal thil avanga hnawl ngawt tur party kha India ramah a awm thiang lo. India constitution hnuaiah awm vek kan ni. Chuvangin Chakma India khua leh tui zawng zawng hi Engti kawng mahin kan do ngai lo va, do theih pawh ni lo va, kan duh loh erawh chu foreigner khan ni ta ni. Chu chu erawh chu a tute nge foreigner nia tu nge ni lo ang tih te erawh chu sorkarin a mal a la mah zel tur a nia. An vai a, khatia a nawlpui a, kan ni pau pawlah chuan an awm thei lo ang intih ngawt te kha chu Ram pumpui hruaitu nih tum ve tan chuanin a thei leh nen mi zawng zawng nu leh pa kan ni angai lo. A chibil tlat tawh dawn a. Nia, chibil khan kan kal thei lo. India Constitution in a phal lo hrim hrim a. Tunah pawh kan pawl nih an rawn duh ve a, MDC ding lai eng emaw zat te pawh kan in an rawn leng a, kan pawl nih an duh thu an rawn sawi a. Tiang chuan an ni India ramah an awm a. MDC te an ni a, khatiang khan India Constitution hnuaia an right kha an lo enjoy ve mek reng a, kha mite kha zpm an nih loh, an nih kan phalsak loh ngawt dan kha awm bik lo reng reng a ni. A chiang nghet a. Tichuanin a dawtah han kal ta ila, tun thla ni 13 i Campaign kick off leh mithar lawmluhna programme Lunglei Convention Centre-a neih tum khan corruption do hi hna hmasa kan nei dawn a ni. Hei te a video te pawh kan kawl a keimahnin kan cover nghe nghe a. Khatah khan hriat kan chak tak chu engtin nge corruption chungchang hian hmalak in han tum a, engtin nge a corruption hi in do ang. Kohhran pawhin do an ti thin a, mahse a tawp riau zel a ti mai ang. Engtinge hma in lak ang, engtinge in ruahmanna in han siam tih te kha hriat a chak awm a ni. Kohhran tena an do dan hi chu a boruak min siampui a maw? Pressure group tha tak an ni a, an tawngtai a, amaherawh chu kohhranin ti tak tak turin thuneihna a nei lo. Engmah sorkarin a thuneihna a enjoy ang kha kohhranin exercise thei lo. Chuvang chuan corruption do tak tak tur leh a do theitu chu sorkar Thuneihna neitu a kha a nih a ngai a. Chu chuan a do duh chuan a do thei anga, a do duh lo chuan hei a hluar zel a kha kha a ni mai a. Chuvang chuan keini chuan anti-corruption measures hi kan siam tawh a, corruption kan control dan tur hi point 10 vel tha theh thawh tunah hian kan nei a. Kha ka sawi vek chuan a rei lutuk dawn a, a pawimawh zual kan sawi anga ZPM a sorkar hian kan sorkar atanga ni za chhunga tih tur hi kan nei a ni. Kum khat chhunga tih tur kan nei. A kum leh zela tih tur schedule kan siam sa a ni. Ruahmanna fel tak, calendar fel tak neiin sorkarna hi kalpui kan tum a ni. A tla chawpin kan kal dawn lo. Kan theih chin chinah Khatianga kal tur khan kan ti a, hemi corruption chungchang hi chu kan hna hmasa tur, ni za chhunga kan tih tur zinga kan dah a ni. Pakhatna chuan Lok Ayukta hi ama investigating staff neiin kan siam nghal dawn a ni. Tuna ACB vel an va hawh ringawt ni lo ang hian. An duh hun an hmang thei si lo a. Aw, a a, tihian an va tlawm ta Mizoram Police kha. Chu Mizoram Police chu tu hnuaiah nge a awm? Home Minister hnuaiah, Chief Minister hnuaiah a awm a. Anni kha posting leh transfer ti theitu an nia, an ACR ziaktu an ni a. He laia Lok Ayukta Chairman kha chuan kha kha chu an tan a hlauhawm lo reng reng. Chuvangin an duh an kutah a va pe a, an duh duhin an lo ti ve a, a hau thei pawh a ni lo a, action la thei pawh a ni lo. Chuvang chuanin awmze nei lo a ni a, ni kha kha investigation titu tur an nei ve vat a ngai a, kha kha chu kan hna hmasa kan nei dawn a. Tin, tuna hetiang awm chung chung hian Lok Ayukta hian ka hriat sual loh chuan CBI chhui tura a recommend hi pali a awm tawh a ni. Amaherawh chu CBI khan kan state sorkar phalna lovin a chhui thei si lo va, kan state sorkar an dil a, pakhat mai kan sorkarin a la phal lo a ni. Misual chhui chhuah a awih tlat lo kan sorkarin maw? Chuvang chuan mi corrupt tan chuan duhthu sam a ni mai kan tunlai dinhmun chu. Khang te keini chuan general consent kan pe dawn a ni. Kha CBI leh Lok Ayukta function thei a kan siam he thil pahnih inkawp ringawt ah pawh hianin corruption chu a chep nghal ringawt dawn. Tin, effective deuh tur pakhat chu hetah state level ah hian monitoring council kan din dawn a ni. Chu monitoring council chuan kan ram project pawimawh zawng zawng hi a en dik dawn a ni. Chumi entu tur, enpuitu tur chu a nia. Chutah chuan mnf aiawh hi kan tel tir dawn, Congress aiawh pawh, PC aiawh pawh, bjp aiawh pawh, recognised party aiawh an rawn thu ve vek ang. Zpm aiawh chu pakhat chauh a thu ve ang. Inzat theuhin kan thu ang. Kohhran aiawh an rawn thu thu ang, ngo aiawh an rawn thu ang. Kha kha chuan Mizoram mipui aiawh kim ta a ni. Kha mite kutah khan kan ram hi kan dah dawn ta a ni. Chu party sorkar a ni dawn tawh lo, mipui sorkar kan siam dawn a. Kha khanin eng project emaw kha a va en ta a, hei hian a hun an zo thei lo eng ti chiang nge tih khan va en dawn a. Kha contractor kha zpm tana mi tangkai em em mai thin, sum lo thawh tam tawh em em mai a lo nih phei chuan keini ringawt kha chuan kan ngaidam leh mai thei a ni. Chu chu a nih tawh lohna tur khan Khang zawng zawng zpm chu member pakhat chauh kha awm ve dawn a, midang zawng zawng Kohhran leh ngo hruaitute ko kutah khan kan dah ta ang a, anni khan an va en dik ang a, e hei hi chu i a inthlahna avang a ni an tih chuan hun pawh sei hi hei kan ramah chuan project reng reng a hun an pawh sei deuh zel a hi maw. Ni khat pawh hian kan pawt sei dawn tawh lo. Amaherawhchu kha committee ina a hei hi chu i an lo chhut sual deuh a ni. Thla thum i pek belh ang an rawn tih chuan kan pek belh mai ang. Tin revised estimate hi cheng khat mah hian kha committee ina a recommend loh kha chu kan revise dawn lo. Hna kan advertise a, chumi chhunga zawh tur cheng heti zat hian tih tender an chhuah a. Hmuh loh hlau em em in an rawn dil a ni maw? An hmu ta cheng a, a hun chhunga zawn han tum lo nghal ringawt a. A estimate kha daih loh tir a revise leh teuh tir an tum leh ringawt a. Pun tir an tum. Nia, estimate an revise reng reng hian a revise tu leh tu tu te emaw chanpual tur hi an bilh tel zel a. Hnathawh nan tak tak a lut lem loh heng hi kan hre vek a ni, eirukna hmawr a ni. Chuvang chuan cheng khat mah hian revise hi kan awih dawn tawh lo. Kha committee khan a awm e, nuai sawm chuan i revise sak ang an rawn ti a nih ngawt loh chuan. Khang atang ringawt pawh khan corruption hi chu a dang dawn a tin restricted tender te hi kan hman tulna kan neih vak ka ring lo va, a lo awm ve ta mial a nih chuan dan ang thlapin dan zawmin kan ti ang. Chu chu kan kalpui dan tur a ni a, kan Pathian thu hian dan pawisa lova hnuchhawntu chu a tawngtaina pawh ten awm a ni a ti a ni. Tuna kan dan bawhchhiat dan em em hi chu a dik tawh lo va lawm. Engkim mai restricted tender te khung Airport Kamrula nan sak te phei chu restricted tender ai la tha zawk a ni maw? Tender kha awm lo hrim hrim a, work order pawh a hmu lo hrim hrim a, engmah lehkha ziak pawh a awm lo, a thawk ringawt mai verbal khan maw? Chumi a nih chuan a period pawh se nih dawn bawk loh chuan a hun takah hna kha zawh a ni zel dawn tihna. Development a chak dawn a, tin pawisa kan save dawn. Tul loah pawisa kan hmang dawn lo tihna a ni. E, a ngaihnawm viau mai. Tichuan Assembly House chhung leh a pawna inthusawi te kan han ngaihthlak hian Mizoram hmun hrang hranga hmasawnna inkhai rual lo leh ngaih pawimawh hmasak tur ngaih pawimawh lo chungchang hi inveih viau niin a lang a, thil sawi kawp rem pawh niin a lang a. Eng hi nge ngaih pawimawh hmasaka priority pek tur ni a inhriat a, engtin nge development khai rual lo hi han siam rem in tum tih kha hriat a chak awm riau mai. Nia, i ngaih pawimawh Indawt dan a hi hei hi thliar fel a ngai khawp mai a. Entirna mai mai session laia ka sawi kha i rawn refer bawk a. Gauhati-ah khuanin Mizoramin Patient Lodge damlo riahna tur ram a lei a ni. Kan Welfare hotute leh kan official ho Mizoram House a thawk ho an ha em em mai a. Damlo rethei te te kha house ah an leng si lo a, hotel ah man to tak tak ah an luh a ngai a. An mamawh ngawih ngawih a ni, patient lodge sak zawh thuai thuai khu. Pawisa an dahna pawh rei tawh a mahse engin kut thlak a la ni chuang lo, a kum a kum a liam ta a. Kha ai khan airport sak kha kan ngai pawimawh ta tlat mai ni. Aw. Kha ai khan mei dum vela leihlawn dawh kha kan ngai pawimawh ta tlat mai ni tunah chuan. Chuvang chuan kan priority set dan hian mipui a tin zawh ni. Chu chu kan ram sum kan nei ang a ngaih labour tam tak kan ro chun dawn a. Thenkhat phei chuanin tak a development holiday in puan a ngai ang kum hnih vel chu ti hial a ni. Chuti khawp chuan min huphurh pui a. Amaherawhchu kan harsa chung chunga kan top priority chu thlai thar lei. Ni phawt mai ni. Thlai thar lei a rep hre sa market chiang sa kan tih fo va kha DIH dah kan tih kha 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 a kum khatna atang hian kan ti nghal dawn hei hi chu. A dang leh ah chuan nichina ka sawi hand holding hnuaia family oriented a kha trade an thlan duh a bul tanna te leh kan thalai rual entrepreneur ho an kal zelna tur entir nan thlai kan lo lei ta a. Kan lo inchintir ta a, processing a ngai ta a, processing unit tam tak hi kan thalai ten an din a ngai dawn. Tah chuan bul tan nan mamawh dawn, loan an mamawh dawn. Khang ang chi, kum nga chhunga mahni ke ding thei thalai engzat nge kan siam chhuak? Kum nga chhungin mahni ke ding thei sorkar tibuai ngai tawh lo tur, mahni ke innghat zui thei chhungkua engzat nge kan siam chhuah thei? Kha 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 kan priority chu A ni ber dawn a ni. Khatiang zawng mimal hemi eng nge ni kan per capita income tisang thei tur leh kan ram hausakna state domestic product, GSDP, tipung thei tur ang chi kha lam zela kha keini chuanin kan ngaih pawimawh tur a ni a. Chutih rual rualin hei hmasawnna ruang am lian power a into delh han tih ang chi te khang ang chi kha ih A bik takin power ah hian kan tram chhunga solar te nen atang kawpa into deuh hman hram dan ngaihtuah tha kan ti a. Keimahni budget atang pawhin kum tin crore engemaw zat kan lo dah ve chuan vawi khatah khan an mamawh vek lo, kum khata an hnathawh theih chhung kha a awm a, kum leh an mamawh kan pek belh leh veng a, khatiang zawng te khan kal ta ilangin. Power a intodelh te hi a lian tham lamah chuanin a pawimawh tura kan ngaih chu a ni ta a ni. Chuan development khai rual lo ang chi kha engtia han siam rem nge in tum ruahmanna te in nei em? Hei hi chu A khai rual lo kan tihna area a mite hi zpm a sorkar chuan a sum la lut hnem an ni dawn. Kut tuma ei zawng te maw i khang kut hnathawk te hi nakinah chuan a hausa a ni dawn. Entir nan sawhthing te pawh kan han lei chiang a, a ching tak tak tu eizawn nana hmangtute ta kha kan lei dawn a ni. Mi hausa ram zau tak tak leh a hlawhfa nena beia thar teuh teuh hi an awm dawn. Chung mi ta chu kan lei dawn lo. Sawhthing chingtute kha an in register vek ang khawt inah society a awm ang. Kan in chhinchhiah thlap ang. Kha mite ta bik kha kan leng a. Chungah chuanin thingtlangah hianin Sum hi kan budget hi a luang lut hnem ve tawh dawn a, hemi development khai rual lo kan han tih ang chi pawh hi a thingtlang leh khatiang a harsa lai kha ram la nei tha mi taima tamna an ni a, khang lamah khanin sum chu a luang lut hnem ve tawh dawn a ni. Development pawh a khai rual tawh ang tah khan. Chuan tuna kan sawi kaihhnawih tho ah khanin khawvel civilization kan han thlir chuan luipui kam phai ruam ram tha lai atang zelin khawvela changkanna hi a rawn chhuak ta a ni. Mahse Mizoram kan han thlir chuan Mizo te bik tlangram chhengchhe laiah kan inbawk khawm a, a thengthaw nuam lai deuh kan chuh ang a, tin hmanlai kan history ah hian pawn a him lai deuh kan chuh ni te pawn a lang a. Chuvang chuan kan luipui kam phai zawl ram tha leh hausa si kha kan kian san ta vek a ni. Chu chu tam tak phei chu tun hma Mizo khawmna thin te kha kan lo chhuah san ta Sazek tlang dung khawthlang tuipui chheh vel te, tin kan ram te pawh kau lui dung te pawh kan han hrut a, tuichawng lui dung ang chi te thim chhim tuipui leh khawthlang tuipui kam phai zawl pawh tlang ram atang chuan dinchhuah ngaihna a awm lo tih hi a chiang thawkhat ve ti mai ang. Chu chu kan luipui kam phai zawl te hi hman tangkai kan duh nih chuan kan awm peih lohna ber khawlum avanga kan awm pawih peih loh piah lamah electricity leh transportation lo tha lo nen communication nen khatiangah khan kan luipui kam phai zawl te han hman tangkai tum dan ruahmanna te hi in nei em? Kan nei a, term hmasa ah khan Pu Ke Liantlinga nen a ZNP mla kan nih lai khan resolution kan theh lut nghe nghe a, i kan ram forest reserve hi luipui kam atanga transfer na tur tlangsang i dang u tih kha resolution kha kan pu lut nghe nghe a, i Hei kan Mizoram khua te chu pi leh pu inrun thin kan nia vang tlang ah an lo awm a, tichuan ram an buai a, khua min han khawm a khawm sa ah min khawm leh a, chumi pawh tur chuan Defence Road ka ti mai a, tuna kan khua pawh tu ho reng reng hi ram buai lai an rawn sial vek kha a nia, khua kha a pawh a ngai si a, Economic Road hi a awm lo a i ti mai ang, Defence Road vek sipai ho ina I an movement atan khawm sa an enkawl theihna tura rem leh rem loa hetianga a grade tha lo chung chung an siam kha kan ring ta si a. Plan mumal tak awma i luipui kam hausakna te la thei tur zawng hian kan kawngpuia hi duan a ni lo hrim hrim ta a ni. Hei hi a pawi khawp mai a. Keini chuanin kan ram hi a awi tlan danin kan then a, chu chu land reform kan ti a. Kan land reform ah chuan zero atanga five degree chin hi phai zau leilitah kan siam ang. Five five degree atanga ten degree kan ti ta nge ni, kha kha terracing atan A dawt leh kha horticulture atan leh changkham zooming atan te an ti a, a chung ber kha chu forest ah kan ti a ni. Tuna kan policy kan siam ah hian a chung ber hi forest a nia nga, chutah chuan sik leh sa leh tui hna te a lo pung anga, wildlife te tan hun tha a lo awm bawk anga. Chutiang chuan kan ram hi a awih tlan dan a zirin kan then dawn a, tin a climate a zir hian ram ram lum puallawi ram ram vawt tiin chi thumin kan then leh vek tawh bawk a. Khami zel zone thuhmunah zel khan crop zone kan siam ang a, tah zel khanin Hmun tin a ching lovin hei red oil palm te pawh Mizoramah hian ching fai vek mai a ni, Saihabia te pawh an ching a ni. Bukvan neiah chiah herna khawl a awm si a, a phurna ringawt ah pawh khan an chawi bel dawn a chiang reng a maw? BPL a awm ro intiamna ang chiah a ni kha kha chu maw? An lo ching ve ngat ngat a tunah a lo ra engmah a chingtute tan retheihna chiah a thlen a ni. Khatiang si plan awm lo, crop zone awm lo. I a kan inkalpui kha a dik lo kan ti a. Chuvang chuan tikhan kan ti anga kan ram thalai te bawh thei tur hian kan awm anga amaherawhchu tunah hianin District Council hun lai atanga khami kan Riverine Forest kan tih High Court in a thawk khat lai a han cancel tuna hei court an han appeal leh a la kal mek a hi. Hei hi Indian Forest Act hnuai awm a ni tlat hi kei chuan hnawk ka ti khawp mai a. Indian Forest Act hnuai awm ah hianin state hian thu kan nei lo em em mai a. Hei hi chu kan ram state sorkar thuneihna hnuai hian awm thei se la, tha kan tih angin kan ram forest hi transfer thei ila, luipui dung ram tha te, mipui eizawnna sum leh pai lo luh tamna tur ang chi ah te zalen zawka kan awm theih nan leh tlangsang Hei han zin pawh a kawng chung lampang ang chi awi tlan a rem leh rem lo a leipui te kan neih maw kan ti bua leh si khi chalfilh tlang ang te heng zawng zawng hi forest a reserve ila khawtin hian chu chu enkawl mai sela yma te nen khatiang zawng khan kan ram tlang sang hi tui hna te kan lo neih that lehna tura forest a siam a i sawi ang chiah khan luipui kam ram tha te hi chu economic activity awmna tura kan ngai a ni. Hei kan sawi chhuahna chhan pakhatah chuan keimahni tawn hriat atang khan Lunglei thlai a chawmtu chu Zawlpui a nia. Lunglei atangin chu chu kawngpui pangai PB Road ah kem 73 a nia. Mahse Vanhne atang hian kal ta se tuna an kawng zunah hian kem 41 lekah chhuak thei ta a ni sarih thung. Tunah chuan tul lo deuhin Phairuang kai lamah kem 40 in zu chhuk a, chuta tang chuan thum thum khan kal leh ta a let zawng titin. Chutiang kawngpui chu a tlang hun kha nghahhlelh awm a ni tunah kan han sawi hmaah khan. Hetiang chi ka hual hnem khawp a maw? Mizoram hi ka tlawh nasa tawh a. I kan ram politician enge ni a a hruaitu tawngmawi lo ni lo sela a hruaitu lu deuh chin i tiang ah chuan Kei tluka Mizoram hrechiang an awm ka ring lo. Kei tluka zin tam an awm lo. Khua hi vawi engemaw zan ka tlawh hnu vek a nia. Hetia ka thu mai mai chung hian chu laiah chuan ram tha a awm, chu laiah chuan kawng a awm a ngai, chutah chuan link road a awm a ngai tih hi ka rilruain ka thluakah hian a awm vek tawh mai ni tih hi ka it hi ka ngah khawp mai maw i sawi ang chi kha a kha vei awm. Sawi tur a tam ang takinah a tak ramah kan la cheng turah ngai la. Chuan leiba chungchang hi han zawh che ka duh a. A chhan chu hei house ah te pawh in han in han sawi ho ta a ruling lampang hian a tlangpuiin leiba kan neih tlem thu hi an sawi a. Nangni hianin leiba kan ngah thu in sawi a. Sorkar hmasa pawn bang lo a hei hi Mizoram Pradesh Youth Congress ina Kum 2018 August ni 26 ah an tih chhuah kha nia leiba nei tlem zinga Mizoram kan tel thu kha a ni ta hei chiang takin a awm a. Nangni hianin kan ngah thu hi in sawi thung sia mipui hi kan buai deuh a hei hi a awmzia tak engtin nge a ratio in lak dan te hi tih kha. Hei hi chu e Congress in emaw mnf in emaw zpm in emaw a teh dan hran kan lo neih a thiang lo. Sawi dan hrang hrang kan nei pawh hi a thiang miah lo. Reserve Bank of India hi RBI hian RBI statement ah hianin India ram hi innghat vek. Kan statistic zawng zawng hi RBI innghat vek a ni. Chumi na in ni min tih hi kan pawm mai tur a ni. In ni lo min tih kha kan pawm lo mai tur a ni. Congress te mnf te chuan mipui bum an hreh lo va. I an nihna tak hliah khuhin Khatiang khan a ni lo zawngin mipui an zirtir thin a ni. Tunah hian RBI statement kan en chuan financial year thum kum thum a zawnin India ramah hian leiba ngah ber pakhatna kan ni. Chu thu dik a ni ringawt mai ni, sawi leh ngaihna pawh ka hre lo chuang a na. Thu dik kha ni ringawt mai ni. Eng ang pawhin insawi rawh se, leiba nei tam ber pakhatna a zawnin kum thum kan ni tawh. Kan GSDP thang chho tur a nia, thana nekin a chhuk thla zawngin zero pawh kan tling tawh lo va, zero kha kan kal pel a khutah in hnuaiah step pakuana kan thleng tha tawh a ni tunah hian minus nine ah kuminah hian kan awm. Chuti khawpa dinhmun chhia chu kan ni a, Mizo mipuite hi changkang tak economic student hreh thawh awm khawm chu ni ila, hemi avang ringawt pawh hianin mnf chuanin mla pakhat mai an neih ka ring tawh lo. Mipui nawlin kan hrethiam lo mai mai a ni. Chu chu a nia, chuvang chuanin hei hi chu sawi dan dang a awm thiang lo va. Ka vei em em chu statistic dik lo mipui kan hmachhawn tir hi a ni. Kan sorkar chuan statistic dik neih hi a pawimawh dawn. Kan lei bat zat chiah hi mipui kan hrilh ang. Kan dinhmun a chau a nih pawhin kan zep tur a ni lo. Kan GSDP te hi a dik lo lutuk a, ti hian sang tak tha tak tur ang hianin budget ah chuan an rawn ziak ziah. Kum khat an liam a, a tawpah chuanin khutah kan nia. Khutah kan ni leh dawn tih hi an hre reng. Mahse mipui bum nan tikhanin GSDP sang deuh an rawn dah a. Kan GSDP ber a lem a nia, a dik lo a nih chuan tehna zawng zawng hi dik lo fai vek tawh a ni. Lem kan chang ta a ni. Keimahni ngei pawh kan inbum tihna a ni. Mizoramin a mamawh chu statistic data dik atanga bul tan ngam sorkar. Kan nihna ang anga lang tlang ngam sorkar a ni. Kan sorkar chuan statistic dik tak nen Mizoram hi bul kan tanpui dawn. Kan dinhmun a chhia nih pawhin chhe mai rawh se. Ni anga lan mai. Aw, lei kan ba dawn a nih pawhin hei tunah pawh kan lei bat zat tur kan chhut lawk a tiraw, budget session ah kan pass chiah a ni. Kan lei bat zat tur hian chhut tlem thei asin. Kum tawpah chuan e tam lutuk ziah an hre reng. Chuvang chuan kan lei bat hi a ti zat a tling dawn a ni tih kan hriat chuan engai nge kum tirah mipui hriatah kan puan ngam lo. Kan puang mai tur a ni. He laiah sorkar hnathawk hlawh tur te pawh a indaih dawn lo tih an hre reng a, a indaih kha an rawn dah tir duh lo. An kum chanve hlawh daih tawk te an rawn pu lut a Minister tinin kan pass a. Tikhan he lama kan revenue expenditure hmasawnna ni lova expenditure lang tam tur kha a tlem phah ta a. Mahse kum tawpah supplementary demand in an rawn ti leh vek tho a, kan budget zat ve ai tam tam te kan kan pass leh tho tho a maw? Kan inbum hlen chuang lo, kum khat chhung pawh kan inbum hman tak tak chuang lo va. Heng zawng zawng hi ti reh ka duh kei chu. Genuine takin, frank takin mipui hi thu dikin, chhiar kawp dikin kan hmachhawn tur a ni. Tun tuma kan Chief Minister in a an ti ṭal te kha a mak mang e aw hi ka tia. India rama leiba nei tlem ber pahnihna kan ni, a la ti ngam a nia House ah khan. Kan House zaumna pawh hi a za zo tawh lo a ni kan CM hianin. Mithiam rual zawng zawng engkim hre phak an tam tawh Mizoram a zah zo tawh lo a ni chu chu. Mipui mawl pui a mla a nauten dawhkan an la beng a kut an la ben pui thei le leh nghal a, a aia mithiam pui pui doctorate degree nei te khan kut an la beng a nia. E a dik chiah chuan an zahpui awm ka ti khawp mai hetiang hi. Heng hi kan roreltute quality a nih chuanin a niam lutuk. E a dik ka ti thei lo. Huaisen takin thu dikah hi chuan kan ti tur a ni a, kan chhiat pawhin kan chhia ni mai rawh se, lang rawh se. Inthup a, theipui hnah nena inhliah khuh ṭal tum hi a sawt lo a ni. Nia kan leiba chungchangah khan han lut ta ila a kaihhnawih ah ti mai ang. Hei ka data neih hi A thar ber a niam ka chiang lo a ka hmuh theih thar lam chu nia. Tuna kan leiba neih tia ziaka kan hmuh ah hianin cheng vaibel cheng vaibel chhe sing khat sang hnih zakua sawmriat pahnih leiba kan nei mek ang hian ka dah ta hmuh ah hi chuan a lang a. Chumi nih chuan Mizoram mihring hi nuai 12 leh 13 inkar ni turah chhut ila mi pakhat khan cheng nuai khat dawn leiba kan nei tihna a nia. Chumi karah chuan nangmahni hian sorkar in la tum sia, khang leiba kha in chhawm dawn a, leiba in bul in tan dawn tihna a nia. Chutah tak chuan leiba sorkar chhawmtu nih kha enge a chak awmna chhan tur tin khatiang zat leiba nei chung kha chuan pu duah te pawh sorkar se eng vak an thawk thei bik chuang lo ang tih hi mipui ngaihdan, mi tam tak ngaihdan a ni a. Chumi dinhmun chhe tak atang chuan engtin nge Min tal chhuah puiin tum a, engtin nge hmasawnna hna min thawh puiin tum dan tih kha hriat a chak awm a ni. Tuna leiba zat i rawn sawi a kha chu an estimate a nih ka ring a, an projection a nih ka ring a. A tak takah chuan kha ai khan tam leh daih dawn tho tho. An dah tlem lui vel leh nghal a ni kha ang hi. A realistic lo reng reng kan budget hi inbumna bu ang deuh a nia. A dik lo hi kan inchhawp a, a tak takah chuan kha mai khan dawn lo. Tuna kan opening balance ringawt pawh kha en la, minus ka hriat sual loh chuan vaibel che zaruk samli in bul kan tan a ni. Kan sum indaih lohna ni sa kha maw? Kha kan opening balance a ni ta a, yma ni ta se la, leiba nei teuh chungin charge an inhlan ang ni dawn a ni. Chu chu keini hianin. Kan tawng huai ngam loh phah ta reng a ni. Thil reng reng kan chuti mai ang, kan khati mai ang han tia hi kan leiba tunah hian bat belh miah lo pawh ni ila kan rulh kim hun tur chu tuna kum tun atang kum sawmnga a ngai hrim hrim mnf leiba rulh zo tur hian maw? Inthlei thei vak kan awm rih lo tih na ni maw pa chu? Tun atang kum sawmnga kan rulh zo chauh dawn kan bat belh miah lo chung hianin Kum tin hian kan budget atangin kan rulhna tur hi a crore za tel dah a ngai ta ziah mai si a, a interest a lo nei leh bawk si a. Chuvang chuan kan tawng huai ngam lo, thil hi kan ti phuat phuat ngam lo a. Mahse dik taka hna kan thawh chuan inchina ka sawi ang khan contract reng reng a huna kan zawh a. Kan revise miah lo bawk chuan pawisa hi chu kan save theuh ang. Tin, hei mla fund inzat theuhin kan chang a, kan thawk tam hlei em mai. Kan bialah chuan kuminah hian calendar a thlawnin kan sem a, mla fund atang kan hnathawh kha a lem kan dah a ni maw? A zat ve pawh kan dah seng lo, a tah khan a leng lo nasa lutuk. Chu chu a nia, Kohhran sum anga dik taka han hman chuan sum hianin lo daih zai khawp mai a. Kan ram budget hi reng takin Pathian duh danin fimkhur takin tuman in lama a khawng lova kan hman chuan he kan leiba min delh beh hi chu Kum khat hnuah chuan a zang viau tawh ang. A kum hnihnaah hi chuan kan tal chhuak thei ti tih tawh ang tih hi ka beisei a. Punjab khu ka thlir reng a. Congress lei bat kha an chhawm nasa lutuk a ni. AAP ina an han bei chho tak tak khu. Rin aia hmain bul an tan tha leh thei hma a ni Punjab pawh khuan maw budget la pharh ngai lo an tih ho khan budget pharh ngai ho khanin an lo ti che nasa lutuk a pharh ngai ve miah lo an han sorkar a an fel chho ta a khutiang deuh bawk khuan kan kal theih ka ring a chuvang chuan lungngaih lutuk turah ka ngai lo va Pathian tanpuina a zarah hemi leiba thang atang hi chuanin kan in la chhuak leh thei maiin ka ring a. Tin, leibat zawng zawng hi zuk sawi chhiat tur a ni lo va, development ah thil tha ah min len bat thin a ni. Khangah chuan bat ngam tur a nia. Heta lo chhuak leh tur a that phawt chuan maw, amaherawh chu kan bat chhan hi enge ni, eng atan nge kan hman tih te kha kan han Ngaihtuah hian lung a awi lo deuh e kan ti a ni mai a. Nakin zelah pawh kan la puk zel ang, thil tha ah chuan kan ram in a mamawh tur thil chu kan la puk zel ang, leibat hrim hrim a hi pawng sawi chhiat tur chu ni lem lo a ni. Chuan a dawtah han kal leh nghal ila, rin ai hun a kal chak riau a, zawh duh che kan la ngah bawk sia, in hun a tight bawk sia. Hei Mizoramah Autonomous District Council pathum kan nei a. Autonomous District Council pathum kan neih ten an sawi lar tlumte a thlir taka an thlir chu Direct Funding tih a nia. A mi nawlpui chuan kan hrethiam lutuk lo mai thei a. Tin, inhnialna te pawh House ah kha a chawk chhuak a. A boruak pawh sang viau a. Direct funding hi enge a nia, kalpui ni ta se Mizoram sorkar tan a thatna tur emaw, a that lohna tur emaw, tin nangmahni lo sorkar ta ula eng ang zawnga comment pek nge in tum tih te kha vantlang hriat thiam zawnga min sawisak theih chuan. Kan sawi kual deuh hlek ang kha lai kha chu maw? India ramah hian Mizoram ina VC kan tih Village Council kan tih ang hi India ramah chuan Panchayat an ti ta a, tin khawpuiah Municipal an nei ta a. India rama Municipal ho leh Panchayat ho kha State sorkar hnuaiah an awm vek thin a ni tun hma chuan an State tin khan an inenkawlna tur sum an budget atangin A minister in charge khan demand for grant a rawn pu lut a, state sum khan enkawl an ni thin a ni. State pachhe deuh phei chuan an enkawl tha hlei thei lo va, chu chu hriain Constitution Amendment 73 na leh 74 na kha an pu lut ta a ni. Tah chuan chu chuan a tum chu India rama Panchayat zawng zawng leh Municipal zawng zawng hi an state sorkar sum ring tawh lovin Central sum bawmpui Consolidated Fund of India atangin direct in fund hmu rawh se an ti ta a ni. Direct funding a ni ta a ni chu chu. Chumi 73rd leh 74th Amendment Parliament a pass dung zui khan India Constitution Article 180 hi an amend ta a. Chu chu Finance Commission thuneihna a ni ta a. Chutah chuan Finance Commission hian Panchayat ho leh Municipal Council te, Corporate Corporate te, Corporation te khang ho kha an sum hi siamsak tawh rawh se tih a ni ta a ni. Khat atang khan anni chuan direct in an dawng ta vek a ni, Consolidated Fund of India atangin. Amaherawhchu anmahnia direct a lut lovin State tin Consolidated Fund ah khan a rawn lut phawt a ni. Keini ah pawh Aizawl khawpui chhung kan Local Council hman tur te, AMC hman tur te khiu Central atangin Finance Commission in grant in min rawn pe ta a, Mizoram sorkar a rawn kal tlang a ni. Dak in ang chauh a ni Mizoram sorkar chu. Ni sawm chhungin an pe ngei ngei tur a ni. Ni sawm aia rei an lo hren chuan nitin a pung i penalty interest an chawi thin a ni. Pek theih lo lo chang an nei a, a interest an chawi hi a nuai za tel dawn dawn a nih chu chang te pawh a awm thin a ni. Kha tak kha direct funding hlutna chu a ni ta a ni. Khami kha tunah hianin kumin hian Vaibel chaw 37 niin ka hria, kan IMC atana min rawn pek hi. Khu khu direct funding in hmu ta lo ila, kan state sum atangin han pe dawn ta ila a rip khawp ang, Aizawl khawpui khaw kan enkawl hlei thei lo ang. Tunah hian hei Lunglei pawh nuai 80 chauh min pe a ni, khata tang khanin. Chu chu hetah direct funding khan a lo la kal ve hman si lo kan LMC ta tur a hi maw? Nakinah chuan LMC ta tur pawh hi Mizoram budget ring lovin Delhi atangin Finance Commission in kum tin a rawn dah ve leh tawh dawn a ni. Chuan Mizoram sorkar tan a zangkhai ta a ni. Chu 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 India mipui tan an ti a ni. Keini Sixth Schedule hnuaia tribal te leh tribal area cheng te tana an tih a ni lo hei hi. 73rd leh 74th Amendment hi tribal te tana an tih a ni lo. Keini chu Sixth Schedule hnuaia awm kan ni a, kan duh ve pawh ti ila kan duh ve ngawt thei lo. Kan hmang ve dawn a nih chuan kan Assembly ah mla a tam zawkina hman ve kan duh tih kan pass kher kher a ngai a ni. Chumi hnuah chuan kan lo pass a nih pawhin a ngai ngai a hmang lovin kan ram nena inmila modified min phalsak a, a hming pawh kan duh duh kan phuah a thiang ta a. Chuvangin hei Lungleiah Municipal Council kan nei dawn a, a heti a nih ang ngau ngau a hman hi chu a tha lo, Aizawlah pawh a tha lo a nia, hei hnam chim ralna la thlentu a ni dawn a nia ka rawn ti fo a ni. Nakinah ka thusawi hi lo chhinchheu la, a dik in tih chin ah a awm ang. Aizawl AMC huam chhungah voter ah vai kan paih thei miah tawh lo. Mayor pawn ni thei Aizawl ah khuan an in candidate thei vek. Sumdawnna hnam dang kan hrek thei miah tawh lo. Chu chu Lunglei pawh hi a rawn ni tawh dawn a ni. Hnam issue kan thlir chuan hei tha vak lo a ni. Eng pawh ni se a direct funding hrilhfiah nan khan kan hmang a ni mai a. Tichuan khamina a huam loh kha a awm ta a ni. Khamina huam loh Sixth Schedule hmang Autonomous District Council ho leh khami chhunga Village Council ho khan direct in engmah an la dawng ve lo a ni. An anpui Panchayat te, Municipal ten direct a engkim an dawn tawh laiin anni chuan engmah an la dawng ve lo a, State sorkar mercy ah Chief Minister mood a fuh in an dawng tam deuh a, a fuh lo te an dawng tlem deuh a, khatiang khan an la awm a, chuvang chuan India mithiam ten e kan rorelna hi a dik lo. Municipal leh Panchayati Raj kan tih ang chiah hian District Council leh a chhunga Village Council te hi direct funding i pe ve ang. Hetah midangin kha khan enjoy tawh enge an ni hi kha kha kan pek ve phal lovang an ti ta a. Tichuan Article 280 hi amend leh hlek ila chumi hnuai chuan i pek ngawn ti ta a, Rajya Sabha ah an pu lut a an pass mai ni. Tunah Lok Sabha ah la pass leh hma bakin a awm ta a. Chu chu kan mithiam pui pui te pawh hian thil hi a hriat fuh lo te hi an lo nei thin a. Kan mithiam tak pakhatin ka thusawi a rawn counter na ka la hre reng a. Article 275 hnuaiah hian engti kawng mahin direct funding a pek theih lo rawn ti bur mai ni. Khami ngaithlatu kha chuanin Lalduhawma chuan dawt a sawi an ti dawn ang ta a ni. Article 275 hi lam rik ngai lo reng reng, a tel lo hei hi. Direct funding kan sawi hian Article 275 hi ke va ngai reng reng lo. Direct funding kan sawi a ngai chu Article 280 a ni. A hma pawhin 73 leh 74 Amendment milin an amend mai 280 hi. Tunah pawh tuna 125th Amendment Bill hi a tlang a nih chuan 280 tho hi chumi mil chuan an rawn amend ang a, Panchayat te, Municipal te direct a kan pe ang hian heng ho District Council hi pe ve ang u an rawn ti ang a, chumi thuneihna chu Article 280 ah hian an rawn ziak lut leh mai dawn a ni. Chuvangin Article 280 hnuai chin fel tur a nia, Article 275 lo sawi ve sek te kha awmze nei lo tawp a nia. Chu chu a thei a, Amendment Bill an pu lut a, House pakhatin a pass lo a, pakhatin a pass leh chuan a dan a ni mai a, an pass lo erawh chuan a tlang lo vang a. Chumi chungchangah chuan India ramah Sixth Schedule hnuaia Autonomous District Council hi sawm chiah a awm a, Assam-ah pathum, Meghalaya-ah pathum, Mizoram-ah pathum, Tripura-ah pakhat. Khawvel ram dangah a awm lo reng reng. Chuvang chuan kha mi sorkar pali te ngaihdan khan rawn la ta a, a dang zawng chuan e awm kan ti a tha kan ti a, an ti vek a. Mizorama mnf sorkar erawh chuan tha kan ti lo an lo ti ta a. Chu te mai a chu a nia, a pe theitu kan ni lo a recommend theitu kan nia. An zawhna an rawn siam a enge in comment an tia comment pe tur kha kan ni chauh a. Chuvang chuan keini chuan kan party in kan ngaihtuah tawh a, E, pawisa kan nei tlem si, kan enkawl zo si lo. Delhi atanga anmahni enkawlna tur a lo kal te chuan a lawmawm alawm. Kan Consolidated Fund a rawn lut tho dawn a, keimahni kal tlangin kan pe leh ve mai dawn a nia, AMC ang tho hian. Aizawl ina hetia an dawn kan pawi tih loh lai enga helamin an dawn kha kan pawi tih viauna tur a awm lo ve, min chhawk zangkhai dawn a, a tha khawp ang chu. Keini chuan tha takin kan recommend ang kan ti mai a ni. Kan pe ang kan ti lo, pe theitu kan ni lo. Positive comment lo pek kha in tih tur chu ni a. Tichuan hei mau chungchangah han lut ta ila, hei a pui thina mau chungchang hi chu marawh chu tawngpawng khel lutuk kha kan tum lo anga. Amri expert te chuan India rama mau 140 hi Mizoram mau a ni an ti ta. Tin, chumi bakah chuan kan mau 95 hi thil siamna leh thil siam chhuah nana hman tlak an tih kha a ni ta. Hei heti lai te pawh hian bamboo queen tih te a awm nual mai a. Chutah tak chuan keini chuan kan mau te hi kan iai deuh ni khan a lang ta a, Brandisi leh Latifora ten thlak kan tum thuak thuak a. Mahse keinin hman tlak chiah lo a kan ngaih hi Tlawng leh khawthlang tuipui te tut te pawh ni ang tin Langkaih lui dungah te pawh an tawlh a, state pawnah ih bakah Bangladesh ah te a tla thla a kan hmu thin a ni keini pawn mit ngeiin lo sawrkar ta ula mau chungchangah hian engtia hmalak nge in tum tih kha hriat kan chak a ni. Mizoram atan leh India ram atana mau chi tha chin tlak a ngaih Titu hi chu Bamboo Mission of India a nia. Bamboo Mission of India te hianin hemi Brandisi leh Latiforas hi chin tlak zingah an telh lo hrim hrim a ni. Kan Chief Minister hian enga tinge a tuipui viau theih ka hre lo a. Ka charah kal ila heng te chu a tual to a awm reng a ni. An thatpui lem lo a khu, an re thei em em a kan hmu reng a. Mizoram mau hi mithiamte sawi nan chuan a rit bik a, a tlo bik an ti a ni. A sak bik, a chang bik an ti a, kha khan, kha vang khan a man pawh a to phah ta a. A chhan chu tlang ramah thlina a nuai a nuai a nih avang khan a tuar fei bik, a tak tha bik a ni an ti nghe nghe a. Tin, heng thlai leh thil reng reng hi ram dang atanga lak luh hi ram changkang hi chuanin an lo phal lo reng reng a, ngun deuhin an en a. Hei khiang rau rau pawh Mizoram chhungah hian khiang tamna hmuna khiang chu tlo bik ang. A tam vak lohna hmuna lo to ve ang kha chuan a tamna hmun a tluk thei lo. Chuvang a leilung bik kha Pathianin a pe ta zel a, Mizoramah chuan mau pek sa kan nei a, hei hi ngatinge kan hman tangkai mai lo. Hman tangkai dan tur tam tak a awm a, paper mill ah pulp siam nan te a hman thei a, puan than siam nan thlengin a hman thei a, tunah hian kan mithiam te kan research wing te Bawhzui tir kan nei lai mek chu mau atanga petrol siam dan i ti mai ang, oil siam chhuah dan, motor khalh nana hmanna tur maw, motor tui atana hman tur. Chu chu tunah hianin kan mithiamte hian report min rawn pek theih tep tawh ka beisei a, an ti mek a, hei hi kan tih fuh theih phei chuan Mau huan nei chu a hlu viau ang nakinah chuan thil dang thil dang chin a ngai lo. Ngun takin a enkawl dan kan inzirtir anga a tuai atanga a tuai process dan te pawh tin thinning an tia a sah hun te a sah dan mumal taka enkawl kha ngai ve pawng rul a rawn neih ngawt chi a ni lova eizawn nan tak taka kan hman theih hun a nghahhlelh awm khawp mai a hei chu kan sawi ang khan kan rama thil awmsa raw material awmsa a nia. Thil reng reng pawn lam atanga lak luh ai chuan economic nationalism kan ti a, kan ram thil ngaihsan hi zpm chuan kan inzirtir dawn hrim hrim a, kan rama thil awmsa, raw material awmsa hman tangkai hi kan i nge ni kan ngaih pawimawh hmasak tur zingah kan dah hrim hrim. Mau hi kan buaipui viau ang, amaherawhchu chu ram kan mau hmun Va hal chhiat te te a, ram dang mau chhe zawk chin nana hman ang te hi chu kan ti ve lo. Awle, a chal kawlh pen ang fawkin a chiang in ka hria lo kha ka chu. Hei, mi thenkhatin sawhthing party an tih hial khawpah sawhthing chungchang sawi tam leh sawi nasa in nia. Thlai thar hralhna chungchang pawh in sawi nasa thin ta. Sawhthing chauh ni lo hian i thlai dang hi in buaipui zui ang em tih hriat kan chak bakah khan kan thlai thar tam tak a hralhna kan hriat loh vanga riral thin te hmang hian engtin nge kan in to del ang tih kha zawhna a ni ta se hei tlem han belh kan duh chu Kau lui dung khu sawi leh ting thin ta ila keimahni hmuh phak leh lo talna. Kum 2006 khan kei pawn nul ka zu siam a, zikhlum kg khatah kha zikhlum pakhat kha kg thum te a ni thei a. Mahse a chingtu kan lo tam avang khan hlum khat cheng khat a hralhna kha a awm mang tlat lo a ni. Awmzia kha awm lo lutuk a, vawk chaw te kan hmang a, mihring khan ei sen chi ni chuang lo a. Chu chu a Kan thar tam thawkhat viau tih chu hriat a, khatiang kan thar tam tak te riral thin kha engtinge kan han tih reh anga kan hman tangkai ang tin sawhthing bakah khan thlai thar dang te hmanga kan into delh dan tur. Pakhatah chuan thlai zawng zawng kan lei thei dawn lo va. Thlan bik, identified crop, kan nei dawn a ni. I sawi ang khan sawhthing chu a ni sa a, hmunphiah a ni sa bawk a ni. Hemi item pahnih kan nei sa a nia. Tun tum inthlanah hian hmarcha hi kan tel theih tawh kan inbeisei a. Leh kan research wing hian kan tel theih tur an zir a. Item Pali panga vel hi chu tunah hianin a ret puang lawkin kan ti thei mai awm ang e kan ti a maw? Mithiamte kutah a awm mek a. Chumi chinah chuan mawh kan phur dawn a ni. A ret a, a market engkimah. Tin, khamina a ken tel chu crop insurance a ngai a ni. E kan insure loh chuan eng emaw hrileng a lo awm a, hei e englo eng nge ni Betel nut kan tih kuhva, kuhva te thleng hian a lo tam thei tlat tawh mai a. Crop insurance hi a thei ang ang a kalpui a ngai bawk ta a. Tin, Covid zual laia vegetable supply chain kan tih kha kan introduce leh ngai a ni. A tih theih zia takin kan hmu vek tawh. An chhunzawm hlen dawn emaw kan tia kan sorkar hian an ti tawp leh ta kan ui khawp mai. Kha kha Chu i sawi ang, zikhlum han tih te, tomato han tih te, sorkar in a ret nei a, tutep company nen emaw a inthlunzawm a, a chin tir em em theih ni si lo. Tual chhunga kan hral theih keimahni bawk a market kan nih ve na. Chuta a market buai lova hnawng lova Khar chhawng ho ringawt a innghat lo va, mumal zawka regulate dan kan ngaihtuah ngai a, chu chu market khami vegetable supply chain kan han tih ang kha kan kalpui a ngai a. Tin, chumi rual rual chuan economic nationalism bawk a kha dan leh hrai hmanga kan ram market vawnhim a ngai. Hei entir nan dawnfawh kan han inchin uar tir a. Nikum khan a hnawng hman der tawh a ni. Foreign atangin lo lut hnem lutuk a, a ngaihna awm lo. Alu te pawh han thar tak tak dawn ila, vai alu kan khap loh chuan, zikhlum te pawh vai ram atanga lo kal zel chuan maw? Kha kha nia, Chuvang chuan vawi khata kan khap a, mipuiin lei tur kan hriat loh thut kha chu a dik dawn lo va. Zawi zawia intodelh thei kan nih phawt kha a ngai ta a, ai engah te pawh ni anga, sangha ah te pawh ni anga, ar ah te pawh ni vek ang. Chumi ah chuan zawi zawia intodelh thei dinhmuna kan awm chuan state pawn atanga, Mizoram pawn atanga lo lut tur leh foreign atanga lo lut tur danna dan kan siam leh a ngai ta a. Khang zawng zawng nen khanin a tanrual vek. A ngai dawn a ni hemi chungchang ah hi chuan. Chuan zawhna dangah kan kai thei a tiraw? Zofate insuihkhawm chungchang hi i tuipui viau niin te kan lo hria a. Chuan Mizo chhinlung chhuak kan han tih hi Myanmar, Bangladesh bakah India ram state hrang hrang Assam ah pawh hei kan biate unau te pawh mi dang dang te pawh an awm teuh mai a, Tripura an awm bawk a. Heng chhinlung chhuak te insuihkhawm chungchang In party thlir dan emaw, nangma thlir dan emaw, ah insuihkhawm chungchanga i dream te pawh kan ti thei ang chu, chu chu han hriat kan chak leh riau mai a hei. Hei hi kan political goal kan ti a, i Zo hnahthlak te i hmanah Calcutta ah Fort William ah i Kan chungchang hi an ngaihtuah tawh a, British sorkar kha a ni. Kawl ho zinga awm chi an ni lo, Vai ho zinga awm chi pawh an ni lo, heng zawng zawng hi rorelna pakhat hnuaiah Assam Chief Commissioner hnuaiah i dah khawm vek ang an ti a. Kha mi kha kal tlang sengin hnam ropui tak hian kan awm tawh tur a nia, mahse kha khan implement ta tlat lo mai a, tihian sorkar pathumah then darin kan lo awm ta a. Mahse engtik niam chuan rorelna pakhatah kan la awm leh ang tih pawm tlattu kan nia zpm chu. He nationalism kan nationalism goal kan tih kan political goal kan tih tel lo development ringawt mai sawi thin party nih hi chu kan duh lo. Kan ram future politic ah hnama min siamtu Pathian hian Engtik emaw chuan hnam tih tlak takin tuma nuai awm lovin, ban sawm nuai pawh awm lovin i a hming ti ropuitu atan min la din chhuak ang tih hi kan pawm a kan ring tlat a ni. Amaherawh chu khami rinna lamah khan hma va lak vak ngaihna a awm lova, UNDRIP an tih United Nations Resolution on the Rights of Indigenous People an tih 2007 kuma mite khan zalenna thui tak min pe a. Hei hi kan sorkar ten vawi khat mah an la bawh zui bawk si lo a India sorkar nen. Kan sorkar chuan hei kan bawh zui turah kan ngai a. Zawi zawia kha UN Resolution kha eng hi nge kan implement ve theih tih Central sorkar te nen committee siama en chhoh ve hi a ngai tawh a. Khang te mai lo kha chu han tih theih em em kan nei lo a, amaherawh chu I kan Bible hian a formula chu a nei vek a, a ram leh a felna zawn hmasak phawt hi a ngai. A ram leh a felna zawng hmasa ru, chung zawng zawng chu a pek bel chang chu a ti a ni. Pathian duh dana kan ram hi kan enkawl chuan kan va kah vak lam ni lovin Pathian hian hun a tih ah Independence chu min pe mai ang. A pek bel chah tur zingah khan Independent te hi chu a tel ang tih hi ka ring a. Tin, engtikah emaw chuan mahni in ro kan la inrel hi kei chu ka ring tlat. Heti kumkhua chu ni thei lo ang. Chuan i mimal chungchang deuhah han lut ta ila, a bak pawh kha rem thawng a. Assembly House chhungah in boruak kha kan hria a tawp ni kha a boruak san ni deuh kha nia. I Dampa bialtu mla Pu Lalrentluanga Sailo nen khan hming te pawhin inphuah sak a, khang te kha chu sawi kher lo ila a mawi lo thei ta. Mipui rilrua zawhna awm chu a session tan tir atang khan Pu Rintluanga khanin a counter deuh char char a, chuan hnam rul lama thusawiah pawh khan Pu Dua hming kha a la lam leh a, an ni pahnih hi hman deuh atang lo inhuat rukna emaw eng emaw te hi an nei a ni lo maw? An inbeih nasa riau mai a tih kha a awm ta. Chu chu eng nge hman atang in lo inkawp tawh thin em, inhuatna te in nei em, nangmahni inkar in relation te hi hriat a chak awm a ni. E, chuti kawngah chuan khu a pu zawn te nen te phei khu chuan inti chhungkhat hnai deuh kan nia, kan inti tha em em a, tin ka campaigner thin a nia, e, ka tan pawh theih tawp lo chhuah ve thin. A nia, i rulh kei kei tan phei chuan ka rulh sen loh tur khawp hian Pu Rintluanga hi ka tan hian lo tangkai tawh thin a ni. E, ka in candidate te pawhin Theihtawp tak tak min chhuahpuitu a ni a, engmah mimala inhuanna kan nei lo. Amaherawhchu tun tum kan session tur hi kan hre lawk vek a, House-a ka thusawi zawng zawng a ziak an la chhuak vek a ni. Assembly Secretariat atangin a video zawng zawng an la chhuak vek a, a buaipuitu pawl an indin a ni. MNF-ah hian an zir ngat ngat a, tichuan khami hmang khan tun hmain enge a lo sawi tawh? Chumi hmang chuan engtin nge kan tih buai ang? A, thil tun hma lo sawi leh tun hnaia sawi inmil lo a awm em? Chung zawng zawng te nen chuan tiin a, ralpui phiar khan min phiar tak zet zet a. Chu chu kan han hriat khan engtin nge kan tih dawn an ti a. Elo inrin lawk ve te pawh ngai a ni an ti a kan hotute. Inrin lawk vak ngaihna kha ka thiam chuang lo va, a rawn ti rawh se chutiang thil pawi house ah ka sawi ka ring lo, min beihna tur an hriat ka ring lo ka ti mai a. Tichuan thu reng reng tluang tlam taka sawi tir loh tur tih te pawh an rel a ni awm e, ti buai tur an ti a. Chumi a tibuai tur atana an ruat te pawh chu mi pahnih bik an awm a ni. An hming em em chu sawi lo mai ang. Ani kha Deputy Chief Whip lai a lo ni si a, a hma a tawn kha ngai ve tlat a ni khami kawngah chuanin. Mahse a tak an thleng a, min han tihbuai vak na tur kha a awm chuan lo avangin ani kha chuanin a din apiang khan hotute thu awih tak khan a rawn bawh ta buan buan deuh hlek thin a. Ka lai kha keini te pawh nia tawngkam mawi vak lo te kan han man phah ve ta a. Mahse kha kha i a bul lawkah recess room a awm a, thingpui kan in tlang a, kan nui tlang a, khatianga inhuat lam a ni lo a, politic kan khel a ni ve mai maw. Mimalin kan inkar a engmah a awm lo. A inkawm ngeih ber pawl kan ni zawk ang. A fiam pawh infiam ngam ber tur chin lo ni maw? Nia, min nel ve a ni pawh. Awle, a ngaihnawm hle mai. Chu dangma chungchangah bawk khan han luh chhunzawm ta ila, tun thla ni 30 a Lunglei Convention Centre-a i thusawiah khan thil chhinchhiah ka nei a. Heng mite hi an hausa lutuk, an ei ru a ni tih khan mla thenkhat chungchang kha i sawi a. Chutih mek lai chuan kum 2021 by-election a nangmahni chungchang in theh luah hianin asset hi cheng vai bel chhe hnih chuang i nei ve tho mai a, tin hei tah hian a lang a liabilities pawh nuai 26 chuang kha a awm tho ta a ni. Tin, kan ram hruaitute thlam neih that thu te pawh I lo sawi tawh thin a ti mai kan hriat danin nangmah pawh hian thlam te hi i lo nei tha ve tho lo maw an hausa chak i tih te zingah hian i tel ve tho lo maw kan ti ni. Nia hei mnf hunah hian kha kha an rawn ti lova Congress hun chhunga an hotu lawk mi 12 term khat chhunga a let thum atanga let sarih thlenga hausa ho kha a list an rawn chhuah kha maw media in lo hmu ve tho anga. Kha kha Congress hun chhung ami a ni a, tuna an hruaitute tho hi an ni a kan hria a, thenin a fel em em, ei ru lo em em a, an fak mawlh mawlh mek te pawh kha a term khat chhunga a let tam taka hausa thei te kha an lo ni ve tho mai a. Mnf ho hi rawn ti ve ta se enge an an ang ka hre lo a, kha mi mi 12 bik kha chu Congress te kha an ni a. Tin, kan hlawh zat kan hria a, Chief Minister in kum khatah nuaih 22 leh cheng sang riat a hlawh a. I hmang miah loin khawl ta ngat ngat se langin in hmun tha deuh leina khawp pawh a tling lo va. Chuvang chuan term khat mla ni a, term khat Minister ni a, kan hausa ta chiam mai thin te, in hmun to pui pui kan lei te, thlam man to, in chhawng engemaw zat kan nei thin te chu dik chiah chuanin kan eiruk lai hmuh a ngai lo. Kan eiru tih hi chiang. Heng ho zawng zawng hi chu Zoram mipui hian hnawl ngam tawh ila tha ka ti. I hei sorkar hnathawk te chuan an lo ei ruan ni thei a, a zia awm ka ti. An ni chu ram tan an ti hleinem. An mahni tan alawm lehkha an zir ang aw. Officer lian tuma mahni hmasiala rawn kal chho kha an nia. Politician chu kha kha kan ni hleinem, midang tan kan ti alawm, rawngbawlna kan ti alawm. Chuvang chuan i officer ten an lo ei ruan nih chuan thu dang ni sela, Politician te leh zelin a hma kan hruai hi chu a dik lo va. Hetah hian i kan in leh lo leh kan khawsak dan atang hianin i kan ei ruk leh ruk lo chu a chiang, kan hlawhin a daih lo tih hi ka chiang em em mai ni. Chung vangin heng mite hi hnawl ngam hi a tha ka ti a. I zpm a sorkar chuan a sum lak luh aia hausa hi chu. Ka minister zingah chuan an awm thei lo ang. I khatiang tur sorkar kha ka duh lo hrim hrim. Khang sorkar tha lo sorkar corrupt hruaitu nih hi ka duh lo hrim hrim. Tichuan ka ka hausakna ka declaration a kha in hmun pakhat ka nei huan pakhat ka nei ni khawvelah hian chu lo chu neih ka nei lo. Chu chiah chu ka nei a, chu chu hun a lo kal zel a, a hlutna hi tam ve tual tual ta a ni. Kan in te khu cement bag khat cheng 55 kan lei lai kan sak a nia maw? Tunah chuan cement bag khat man pawh tawk em em tawh a, chuvang chuan kha kha A pawisa a hlut lam ziah kha a ngai thin si a, a form ah khan. Tuna ka in hi min lei dawn sela ang engzat in nge ka phal ang? Ka huan khu lei dawn ta sela, ka lei tir a cheng si ngam an kha. Tunah chuan thlai puitling tam tawk nen nuai engzat, nuai 203 kha ka chhiar tawh mai thei ni. Khata deh rawla a hlut lam tur ang Hisap kha ka ziak ve mawp zel mai ni. A ram hlutna sak. A ram hlutna ang kha. Aw, a ram hlutna ang kha. Kha kha a form ah khan a cheng a dah ngai tlat si a maw? A cheng a dah ang an ngiat tlat avang khan kan inhmun kha ziah mai ni lo a, a hlut zawng kha ziah ngai tlat a. Chuvang chuanin keimahna a hlut zawng nia ka hriat hralh dawn ila heti zat lo chuan ka phal lo ang. Aw, ka tih ang vel hisap khan ka ziak ve mawp zel a ni. Ka va hausa ta ni chuang lo. Tin, kei chu kut hnathawk mi ka ni a, politic ka chawlhsan ve leh farm ah ka awm dawn, ka huan ah ka awm dawn. Thlam nuam ve tawk ka mamawh. Ka duh bawk. Ka nei dawn bawk chu chu. Amaherawhchu inthlan hma ngei sak zawh ka tum. Tu pawimah ka sawi dawn lo, ka ram ka hralhna in ka sa dawn a ni. Ka sa mek bawk. Ka ram ka hralhna in ka sa mek. A chhan chu ka chawlhsan huna, politic ka chawlhsan huna ka awmna tur a ni ve tlat hei hi chu. Chu chu inthlan hma ngei hian a nih tur ang nih felpui ka tum a, hma ka la mek a. Chuti ni lem lo. Ruling party mla ina an hna pui ber an neih thin chu Aizawl chhehvela ram lei tur zawn hi a nia maw? A tir a pahrang hian an zawng nghal ringawt mai, nuai 23 man an lei nghal ringawt zel thei mai a, a dik lova ni hei hi chu. Chuvang chuan in kan sa nih pawhin kan source kan sawi thei tur a ni, thlam kan sa nih pawhin khawi sum nge kan hman kan sawi thei tur a ni. Chu chu a ni a, tin outstanding ka nei a kha chu Hei mla kan nih atanga loan kan puk a kha, khami kan la rul zawh loh kha leiba ah chuan kan ziak mai a ni. A chiang viau mai, thlam tha tak a han awm ve te chu chak awm a ni, han hmuh hrim hrim inthlan hmain maw. Hei kum 30 pakaw chhung zet politics huangah i tal ta. Suar leh kham te, hling bawn leh thang hmun, pal tlang chang te pawh i ngaih-in a rinawm a. Thenkhat chuan a hlawhchham te pawh an ti mai thei a, nangma inhmuh dan kan hre lo a. Tunah hi chuan phul hmun cham diai i pan mek ni te pawn a lang a mipuina a nawlpuina kan thlir danah pawh. Chutah chuan thupui hrang hrang te pawh i nei thin a, remna leh muanna tih te tunah pawh thupui dang in han nei leh ta ti mai ang. I political testimony hi hriat a chak awm a ni. Tin, a remchang a nih chuan tian kum 34 chhung zet politics i luh chilh a, hlawhchham i inti nge, hlawhtling i inti tih te pawh kha a remchan chuan. Nia, politic field a ka han luh ve tan a, ka tumpui ber leh mipui hma pawh ka sawi rik ber a kha chu pakhatna a rem lo nasa la ta kan chhuak ang. Pahnihna a rethei nasa la ta tih kha. Kha kha ka rawn chhuah chhan kha a ni deuh ber ringawt mai a. Chuan remna te kan han nei a, retheihna la ka ta kan chhuah leh theihna turin system thlak a ngai ni tih kha a ni leh ta kalphung thar kan rawn aupui chho leh ngat ngat a ni. Ka tih lai zawng zawng khan Hei mihring taka development ah hian rual ko ta ni. Vairam te kan hmu a, foreign te kan hmu a, i ram hmasawnna hrim hrim kha bak kha ka ngaihtuah lem lo. Kalphung thar kan han tih pawh khanin khami hmanga ram development siam kha kha ka tinzawn ber a ni mai a. Mahse hun a lo inher a, development ringawt hi chu. awh tur a lo nih loh zia hi ka thinlungah a lo chiang ta a ni. Hmanah e eng nge ni Sinar Phaizawlah Lal ropui tak leh chak tak mai Nimrod a awm a. Development ah chuan a thleng thui viau kawng chhawng tih mai mai ni lo, van tawnga in sak an tum a ni maw? Babel in sang. Babel in sang an sa a ni. Chu Pathian tel lovin development kha kal thei a ni. Modi-a hian development a kalpui nasa lutuk. Arvind Kejriwal-a khuan a kalpui lutuk. Mahse heng chu development hang, development hlang a ni a, Pathian ropuina a kawk lo. Chuvang chuanin development lawng lawng kan kalpui hi chuan kan hlawhtlin poh leh Pathian nena kan inkar a hla tual tual ang. A tawpah kan thlarau pawh a bo thak thei a, nawm chenna pawh min hruai lut thei a, Pathian mamawh loa inngaihna hmunah min hruai lut dawn a ni. Chuvang chuan development hi chu a ram leh a felna zawn hmasak phawt hnuah min khilai tur, a pek belh tur a zawk a ni a, hei kan hmasak thiang lo. Chuvang chuan Mizoram politics ah Pathian ram thlen a ngai tih hi ka rilruah khan a lo lut ta a ni. Pathian manifesto ka ti mai a. Hei hi political platform ah ka sawiin Pathian thu nen a chawhpawlh min ti a. Pulpit a ka sawiin Pulpit tlangah politic a sawi min ti bawk sia. A sawina platform pawh hi ka hmu zo lo a ni. Bial inkhawmpuiah te hial pawh ka sawi, chibaitu ka hlawh ngai lo. Ka sawi tan tirna hi a rei lutuk tawh Pathian manifesto hi. Kan ngawi vang vang a kum hnih kawm thum hnuah mipui mar kan dek a kan sawi leh a. Tichuan a response a that deuh chuan kan phur a kan sawi tam deuh a. A that lo deuh kha chuan a timing la thleng lo nen ka ti a ka ngawihpui leh thin a. Vawiin thleng hian tunah hian a hun chu a thleng tak tak ta niin ka hria a. E ka kalna reng reng hian inkhuaah hian englam nge sawi se min tih tih hi ka zawt zel a. Tlangpui thuin Pathian manifesto kha sawi rawh a tawk an ti deuh vek tawh a ni. Chuvang chuan hei hi development ringawt ni loin Pathian ropuina turin rorelna dik a awm a, Pathian lalna ram kan nih theihna tura hi ka thinlung a lut hnem em em a ni a. Chutah chuan thil inthlak thleng a lo awm leh ta chu a hma zawng zawng khan Mizoram politics a Pathian ram a lo thlen khan aupui chhoh zawng zawngah khan khami a thlen tirtu tur leh a Chief Minister tur leh a titu turah hian ka in ngai ngai lo. Tling ka inti ngai lo. Keimah tan kan ti dil ngai lo reng reng Pathian hnenah hian. Mi tha zawk, mi tling zawk Pathian hian kha rama hruaitu tur kha a ngah hian ka hria a, chung mi chu min pe rawh, kei hi chu ka tling lo. Ka ti char char, ka tan ka dil ngai lo reng reng Pathianin a hria a ni. Chu chu tling hi ka inti ngai lo reng reng a, ka hna turah pawh ka ngai lo a, mahse Pathian hnenah midang ka dil thin a ni. Sanghnih 18 inthlan dawn khan kan nupain Thutlukna fel tak kan siam a. Zoram mipui hi kan au harh zo lo ke ni hian e chhan chhuah kan tum a ten min support an tum bawk si lo va, a chhungkua te pawh i awp ve tawh ka duh a, e Pathian hnenah chawlh i dil ang ka ti a ni. Tichuan Pathian hnenah kan kun a, Sanghnih 18 ah hian chawlh min phalsak tawh la, min tlak tir rawh. Hetah hian kan tlak chuan kan chawl tawh ang, chhungkua ka uap ve tawh ang ka ti ta a ni. I tah chuanin e interview naah pawh tunah hian tla ta la engtin nge awm ang tia ka chawl tawh ang tiin ka chhang a ni, Zoram mipui hriat ang. Tah chuanin result a nan puang a bial hniah ka tling ta tlat mai a ni. He laiah sitting Chief Minister te a vanduai zawkah an han tang a. Chawlh kan dil laia bial hniha opposition ni chunga han tlin kha chu Pathian hian e i chawl thei lo ang min tihna ah kan ngai a ni. Tichuan phur takin kan han kal leh a, kan han phur chho dawn chiah chho velah khan mla atang min han paih leh thang a ni. Khatah kha chuan kan tliak deuh hnawp a ni. Tah chuan Pathian hnenah kan kun leh a, a hei I kan kal zel min duhsak a, kal zel turin min duh em maw tih laiin tih hi a lo thleng a. By election te chu ruling ta a ni a, engti kawng maiin kan tling tawh dawn lo va, chuvang kan tawp hi a ngai tawh kan ngai tawp tawh se min tih ah pawh kan ngai, by election ah hian min tawp tir tawh mai rawh tiin kan tawngtai leh a ni. Mahse a result kan han hre leh a, by election dangdai tak party dang zawng zawng vote belh khawmin ka vote a phak lo a ni. Chuvang chuan Pathian khan ka chawlh kha phal tlat lo a ni. Kal zel rawh min tih ah kan ngai. I la chawl thei lo, i kal zel a ngai min tih ah kan pawm a. Khami by election hnu lamah kha chuan hruaitu midang min pe rawh, kei chu min chawlh tir la, mi tha zawk i ngah chung mite chu min pe rawh tih hian ka dil tawh bik lo. E Lalpa min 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 hmang duh a nih chuan min ti chak thei. Chak lo i ti chak thei a, mi mawl i ti fing thei a, dawi i ti i ti huaisen thei a, mi tling lo i ti tling thei a, i hmang min hmang duh a nih phawt chuan i min ti chak rawh. I hmanrua ni turin ka inpe e tih hian Midang hi ka hnawn tawh bik lo va, Pathian chak nen lovin thil tih theihna eng lovin ka thlarau zawkin la tih an lo chang thlan kum khua hmang hian i rorelna te hi han chang ve ila, engmah an ni chuang lo ang min ti thin a, engmah hi kan nih chuan hi ka ring tlat, in inti tha bik an tia, that bik kan tum tlat. Congress leh mnf sorkar aia tha hi siam kan duh, kan tum. A nih chuan loh chuan enge kan sorkar a tulna awm. Chuvang chuan kan danglam tur a nia, kan danglam ngam bawk tur a ni tih hi kan party mi hi kan inzirtir nasa em em a. Ruling party zel hi kan ram tichhe tu an nia, kan ni ve thiang tawh lo. An tiang kan tih ve dawn chuan kan sorkar hian sawnna a nei lo. Tiin tunah hi chuan Khatiang dinhmunah khan an ding ve ta ni ilang. Delhi-a motor pawh zat lo mihring tlem teh hi engah nge maw kan manage theih lo vang le maw? Pathian chakna nen chuan a theih ka huphur miah lo. Chuvang chuan ZPM pawh rawn ni se engmah ni mang lo ang tih rik ngawt hi chu beidawng au aw a nia. Sorkar hmasa te aia tha zawk sorkar kan din ang tih hlau tu tena mipui an dawina a nia. Sorkar kan hmuh tawh aia tha ngei hi a din theih tih hi ka chiang a, din kan tum bawk a. Ka huphur lo reng reng, corruption pawh hi in ti hlei thei lo ang an tia kan ti hlei thei ang. Kan ti hlei thei awm em mai ka ti mai ni maw. A vai chuan kan control kan ti reh thei lo ang. Mahse hetiang hi chu ni dawn lo reng reng. A ngaihnawm hle mai. Hei Zawhna pangngai chuan a hnung ber kan inzawt dawn tawng a ti mai a. Hun remchang te pawh Pathian zarah kan la neng a, sorkar hnuah te pawh siam lawm nan te pawh hun kan la nei tur a ngai la chuan he zawhna ka siam zawh hian kan interview thlirtute hnena thil eng emaw sawi duh i neih chuan hun kan inpe dawn a, chu chu i rilru a lo awm ta se. Tunah hian i kum 74 tiraw? Ka hmang tan. Aw, 74 hmang ta. India rama kan life expectancy han en pawh hian pa upa lam min nia. MUP ah pawh a senior pawla awm tur kha chu in ni tawh a ni. Mahse hei i fit bakah i thluak a tha, physically leh mentally pawn i fit tih i hriat ta. Tin physically a i fit kan tihna pawh keiman thawk kha lai ni kuma Thenzawla naupang tui tla kha rawl thar tui a tlak tum khan report siamin kan rawn kal a. Chuan rawn hmuh hman hram che kan tum a, bialtu mla chu han interview ve teng eng emaw han sawi tir ang kan tia. Lui dungah ramhnuai kawngah khan in kal a, keini agricultural link road ah two wheeler in mi thlen khalh a kan rawn nang hman ta lo che a. A va han kal thei mai mai aw te kha kan tia, kan nui kan nui a hei kan thiante nen. Chuan house ah ni se thil dangah pawh vai ho ina cricketer all rounder an tih ang deuh khan engkim kha i hre ta emaw tih tur ang khan i awm a, chuvangin i chawl mai mai dawn lo, i thluak leh i taksa hi a chawl lo ni hian keimah chuan ka ka rawn tin zawn a. Nitina i hun hman dan tlangpui engtia rei nge i han mut a, tin thil chhiarna leh khatiang atan khan engtinge Pathian pawlna hun engtin i insiam I routine tlangpui kha hriat ka chak a kan zawt che ni. Routine mumal hi ka nei ngai lo reng reng maw. Mut hun ka nei lo va, thawh hun ka nei bawk lo va, dai kal hun pawh hi a bik hi ka nei lo reng reng a, sawi hun pawh hi ka nei lo va. A chang chuan zingah thu min sawi tir a, dar hnih leh a chanve te zing chaw te min ei tir a maw? Kha kha a hun ang zel hian ka awm tawp mai ni. Thingpui in tur a awm leh ka in mai a, a awm loh chuan ka pawi ti miah bawk lo a. Chaw ei tur a awm chuan min chhawp hun hunah ka ei thei mai a, a awm loh chuan ka pawi ti miah lo. Ka vannei leh zelna chu ka PSO te ka driver te keimah ang vek hi ania. Kan khawsak hi awl em em mai maw, an tough em em mai a anni pawh hi. Chuvang chuan regular habit han sawi tur hi ka nei lo hrim hrim a. Kan awl ve deuh Aizawla tlema hun awl kan ngah ve deuh hi chuan treadmill ah te hian kan tlan ve bawk thin a. Kan nei ve a. Kan ti ve a mahse ang khang pawh kha kan ti rei hman chuang lo va. Tiang chuanin ka chawhpawlh kual vel mai mai ni engmah mumal tak hianin routine hi ka nei lo. A tul chuanin ka tlai var mai hna tam chuan. Aw. A nih leh thil te hi i la zir nasa em lehkhabu chhiarna hun te i la nei em? Ek final exam hmachhan tur ang ngar ngar hian chawlh hi a awm lo reng reng maw zir tur hlir hian a khat khawvel a chak tawh a e thangthar ina an hriat an thiam hi kan thiam ve vek loh chuan min hmusit mai ang an hruaitu a min duh lo vang chuvang chuan an titi kan titi pui thei tur a ni Music ngaihnawm an tih kha ngaihnawm kan tihpui thei tur a ni maw? Infiam an ngaihnat te kha kan ngaihnat pui ve tur a ni. A lem ni lovin engkim kan interest pui phak a ngai. Thangthar ho zingah hian a eng bulah pawh hian awm ila kei chu anmahni ang chiah hian an feeling hi ka feel pui thei vek. Khangah khanin Hei generation gap hi a awm tur a ni lo. Khami a nih kha chuanin eng nge ni Mister Has Been kan ni tawh maw? I chawrtlak kan ni tawh lo. Kha kha a ni mai a, chuvang chuan in update reng a ngai a, ṭan reng a ngai a, tin nuam ka ti a thil zir hi. Ka lehkha zir lai khan Khang lai kha chuanin letter a hmu tih vel a la awm ngai lo maw kan hre ngai lo te pakhatna ania ni pahnihna tih kha kan hriat dan ania i khang chhung khanin pakhatna rawn ni ve thei deuh tur an awm hi chuan ka tang deuh mai a. Min rawn el pha vak an awm lo kha chuan ka inthlah dah leh mai a. Ka lehkha zir hun chhung khan tih tak tak a theihna zawng zawng a zirna chance kha ka hmu lo. Khatiang khawpa min compete tur kha ka hmu lo. Tawng mawi lo ni lo se maw. Tunah erawh chuan khang hun lai ai khan ka zir nasa zawk, ka rim zawk. Ka ti char char mai ni. Chaw rualin a har deuh mai thei a, darkar engzat vel nge zan khatah i mut? I chhut theih dan. Chawk rual taila darkar nga ang velin a chawh rual thei ang a. A va tlem ve. Tlem kum tluan hian mut hi ka kham lo. Darkar riat mut loh chuan mut kan kham lo kan ti thin a ni ta. Kum tluan hian mut hi ka kham lo a maw. Mut kham zen zawn hi ka nei lo hrim. I mut rei zawng tur leh I thil zir nasat ang zawng chu tia kan han tin zawn pawh a dik tho khatin ka hria. A chhan chu maw zanah hian mut hma ve pawh duh ila ka rilrua tih duh ka la neih chhung chuan ka mut ilsan thei tlat lo. I mut lui pawh tun ila ka mu ka mu thei a ka hil thei lo a ni. Chuvang chuan kha kha ka zawh phawt a ngai a. Khami ka zawh kha chuan zan a lo rei a dar hnih te chang chuan a lo nia dar thum te a lo nia. Ni zingah khanin tih tur dang awm loh chuan a mut rei thei ve tho va, tih tur dang lo awm leh si kha chuan thawh hmah tho tho kha ngai a hunah khan chuvang chuanin ka mu tlem khawp mai mut chu. A ngaihnawm kha kha a tha lai generation thar lo awm zel tur te pawhin kan hriat a ngai viau mai thawhrimna a bul berah chuan tin chhum lo chat lo a zirna kalpui zel. Hei kan kan hun tawp dawn tak tak kan lo hnaih dawn tawng a, i hun kan khawh ral sak palh ang che tih te pawh kan hlau a, buh lu chuh lai kha ni bawk sia. Kan interview lo thlirtu mipui te hnenah enge a tawp nan sawi duh i neih i duh hawi zawng zawng ni sela. Nia, Mizoram politic a lo luh tirh khan Mizo Union ah khan Pastor te, Kohhran upa te kha an tui em em a, hruaitu ah pawh an awm ve hlawm a ni. Mahse an kal thui deuh hlek a, party feeling a lo na, inbeihna, insawichhiatna, politic tha lo deuh ah khan a lut ta vat a ni, kan rama politic lo lut a kha. Sangkhat zakua sawmnga a lo thlen chuan Kohhran khan i Khang Kohhrana nihna pawimawh chilh te kha politica tanga inthiar fihlim tur khan ro an rel ta a ni. Chu khat atang khan kan ram politics hi Kohhrana mi tha te tel ve na tlak lo a ngaihna awm chho ta a tun thleng deuh thaw hianin. Tichuan, Korinth thawnkhat bungruk chang li niin ka hria, a lehlin tharah khan damchhung khawsak ngaihtuah tur in neiin Kohhrana engamaha ngaih loh te kutah in dah dawn em ni a va zahthlak awm ve tih kha Paul a sawi kha kan hmu a. Kan ram politic kha mi tha te, ringtu tha te, Pathian mi te tel ve na loh tur khawp a bawlhhlawh nia kan hria a, kan inhnuk dawk ta zel a. Chu mi te kutah chuan kan dah tak zel kha chuan tun dinhmun hi kan lo thleng ta reng a ni. Chuvang chuan ka chah duh chu Politic lungphum i phum thar leh ang u. Kan ram politic lungphum hi phum thar leh a ngai a ni. Hei hi chu ringtuten kan chhuhsak tur a ni. Thlarau miten, midik ten kan ram rorelna hi an chang tur a ni. Chuvang chuan mi tha kan tih te, mi neutral kan tih te kan phak tawk tawk a, unit level ah a ni thei, khawi level ah pawh a ni thei. Kan ram siam tha tur hian rawn pen chhuak sela. Tun tum kan inthlan turah hianin ti tak tak tu bila pawl pakhat mahnia min rawn hmu a ka lawm em em na chu mipui thu min tiam tir an tum a ni. Khua zawng zawng deuh thawh ah kan kal anga mi nuaih thum tal tlem berah thu kan tiam tir dawn, ka vote ka hralh dawn lo tih te kan intiam tir dawn. Tin, Vote ka thla ngei ngei dawn tih te, khatiang thil tha eng emaw kha mi nuaih thum bawr vel voter kha maw thil tha kha mi thutiam min tiam tir a ziah sa mi sign tir tum pawl an awm a ni. Chung te chu kan rama kan la hriat ngai lo a ni. Pathianin hmanrua ngah zia. Pathianin ram siam that a tum dawn chuan hmanrua khan lo chhuak tuam tuam mai ni. Chuvang chuan kan rama kan ram politics ah Pathian ram a lo thlen theihna tur chuan kan ram hi rorelna hi kan bawh ve anga, kan tel ve anga. Umm lungphum thar midik mi tha te tel ve na tlak politic hei kan siam thar leh angai ka ti. Politician te reng reng mi bum hmang dawt sawi ching anga hetia kan in ngai tlat hei kan paih angai. Nakinah chuan rorelna tha lo din hun chuan politician chu mi zahawm, mi te tana inhal ral ngam, mi te tanpui ngam maw, mahni pawh a tul chuan i inseng chho a midang te nana nung ngam, khatiang ang khan kan ram hruaitute hi kan thlir hun hi thleng thuai thuai se lang ka duh a. Chuvangin in candidate leh i ah pawh an ei ru tih hriat ngawih ngawih te inthlahrung hauh lo a an huk pup pup ngamna ram hi ei ti tawp a ngai, inthlahrung tura kan siam te pawh ngai a ni. Chuvang chuan mi tha te a field ah lo lut ro ka tihna ang a nih ber chu. A tawp chu kan khar dawn ang a, hei Pu Duhawmah a buai viau mai a, chutih laia kan ngenna te min ngaih pawimawh sak a, hun remchang min siam sak avangin lawmthu kan sawi a, tin a thawhpui hetianga hun remchang a neih theih nana ruahmanna lo siamtute chungah pawh lawmthu kan sawi a, a kal zelna turah duhsakna kan hlan a ni. Inzavai chungah kan lawm e.